Sinin chan na chuan mipa pakhat chu rawn langin pula chuan alo chenga a bula hmeichhe awm pawh chu ngai sak loin a hma a lo cheng ve zawk chu a en char char a bula awm chu lungawi loin pula tang chuan a chhuak ta daih a chupa chuan a hmeichhe melh char char kha va panin a hnungah chuan ava ding engwanga peh hel char char nge ani chu a zawta chu nu chu rawn hawiin hlat tur chuan a ti mipa chuan hlat chemu ti in a kawngah chuan vuanin a pot hnai sawa min thla rawh ti in an hnung lama awm te chu ava melh zuk zuk mipa zawk chuan min biak duh hma chu tian kan awmang a ti tlat hmeichhia chuan chutiang ka tih chan tur ka hrelo hmeichhe dang i mutpui anih pawn i thu lawm chu a ti mipa chuan thu dik ani i ringa law a ti a hmeichhia chuan engmah sawi loin a kut chu lak thlak sak a tum char char mipa zawk chuan game ani kha thu dik sawi kher tur ani hleinem a ti a hmeichhia chuan thu dik i sawi emaw sawi lo emaw buaina tur ka nei lo a ti chuti anga sawi si engwangin nge ka kawr kha i hak tir chu a ti a min thla rawh ti in a kut chu a pawh sak mipa zawk chuan i thik ani maw ti in a nui suka hmeichhia chuan a teuh lo mai a lo ti tlat mipa chuan min ngaidam hma chu ka thla dawn chuang lo che chu a ti a pot hnai ni a an sir a lo awm te chuan engthil nge thlenga an lo ti mipa zawk chuan chhan a tum chu hmeichhia chuan a ka lo hup saka mipa chuan thu ka awi duh chuan heta tangi han kalsunang hmiang a ti a hmeichhia pawh chuan aw le lo ti in pomin an sir mi te bawk chuan khawiyangin kal dawn an lo ti le mipa chuan ka u nau nu hi a in ti pem pala kan chhuah pui ange a ti an kal chia tia chuan chu mi te chuan u nau ani lawm ni khatia han a van mak em em an lo ti a room chu thlengin a mipa zawk hi fujan chuan fabik chi jin ani a hmeichhia hi fu chung kawfalak shengshuran ani thunga chi jin chuan khumah chuan thutirin shuran hmaah chuan a thing thi a shuran chuan ka thui awi lo hle mai ti in ben chu a tum beng le loin a thaw deuh huaia chi jin chuan a kut chu lo la in a hmai chu a chul tir i thu ka awi tawh dawn a lawm u nau nu ti in a hnai ta hrut hruta shuran chu khumah chuan a bawh ti ti naise sawtah chuan amah chawi duh thu le a be duh lo ani chuan a zui zel tur thaw chu a sawia shuran chu thawk pawh thaw thangam lo chuan kawr ha phawtla kan in be dawn nia ka be tawh dawn chi a lawm a ti a chi jin chuan hnai leh sawin a nui sin chu in thlakin khum nuam taka chuan chi jin chu a lo mu a shuran chu ron kalin amala chuan a ron thu an pahnih chuan in fawpin an du thaw dun hle a chi jin chuan shuran chu a ngawnga vuanin kanin zawmna hi ka ngai pawimawh lo tunge kani ihria em u nau nu ti in a zawta shuran chu ron harh thawtin amu mang mai mai lo ni a thaw deuh hlawp hlawp a kum khat chhung khatiang mang kha ka nei tawh lowa tinge ka nei le le ti in ka hna thil wang ani nge yang ka ha ema chu a ti ama le ama chu a in hnem a hnuah chuan a phone ron ri in mipa pakhat chuan chi jin chhung te ani em ti in a ron zawta suran chuan nilowe fu chung ko fa pania a number ka pe don che em ni a ti chupa chuan chi jin hian i number chawa sefa tuna hian accident a to wangin damdawi in ilo pan watanga yang ti in phone chu a da le ngala suran chuan accident a ti in a ngai to talutuk a thau ngal wata a kol tu pa kharun langin chi jin mirin em le a assistant ni bok kyan song alo ni chi jin po chu asira chuan engma na po nei lawin alo ding ve renga kyan song chuan shuran chu alo kal ngei dawn thu chu shilin i lo mem chu a ti chi jin chu a khisuk kara chuan lutin lo om son tur chuan a ti chak taka tlanin a hma thil om chu a suta thruaya kyan song chuan iwa han indim lo tak ti in a zuya chi jin chu kuthi nuang chung chuan kara tang chuan ron chhuaka nuyin damdawi in amin hrai rawh le mi pawimawh takin miron hmudawn si a chu a ti shuran chu a awmna atanga ron thlawkhaw in damdawi in lam chu a ron pana
damdawi ina chuan Jijin chuan a kut lo tuam tir to in a lo thu Shuran chuan hman hmuh taka run panin a that le that lo chu a zawta Jijin chu tho thu tin banglama chuan Shuran chu a din pui engwanga ngai sak ta lo nge ani te chu a zawta a hnai lutuk chu Shuran chu a tho thale ngam to lo Shuran chuan na ka tho anga ya lom ti in a changa Jijin chuan inaw ka ni hi min ngai to anga ya lom chu a lo ti Shuran chuan o tian nim sona tum chu a hnung zong chuan Jijin chuan lo kwa le ta thu ngai bok chu a zot le Shuran chuan poisa ka lo thon zia che kha chu a ti Jijin chuan unaw nu kum thum chung ka ngak che asin poisa chawa chuan kalum oi ringem ni a ti a Shuran chuan ani le engtia ti ngei du a ti Jijin chuan kwa na yin ka unaw nu hian abik takamin enkol le duat ka du ani a ti a alam chu hoitir le in a ai na ya chuan a kwa Shuran chuan ni nauten an uten duat an du chuan thilpa nga ya lom ti in abula a tur thu chu a soya a kwa na chu phel sakin motor ka lo wala ange chu a ti Jijin che dan chuan a ti shil hai theilu tuk chu kalpo akal ngi theilawa kan song chu a biruk na chang chuan run chhuakin khati khop kha ni unaw nu muturin nai twar theiania a ron ti Jijin chuan khatia ka che lo chuan a lo le don si lo lom chuan ka unaw nu ani lo ka mei chhia ni kha a ti kan song chuan ma se I unen khan in nei turin fu chung kwa khan an ti sia chu a ti Jijin chuan rum lutuk chuan a mel nga la kan song chu angoi ta mak Jijin chu nuin ka u thia ni chuan ka ta ani mai don lom ti ro chu a ti Jijin ina chuan Shuran chuan zui ho in chung an lu chu I lo sang to hle mai a kum som ni a po I lo la thang thaw ani hi a ti a Jijin chuan ni khat ani to thu chuan a lo chang Shuran hoi kwal na salutuk chuan Jijin ding thut chu shelawin a oma chuan ava in tawa a phuzok mi panaw pang mai I lo ni to bik lo ani hi a ti Jijin chuan abana chuan wanin thutlenga chuan a thutir a hnai le hle to a Shuran chuan thotur chuan a ti Jijin chuan mi pa tak tak ka ni to a lo ti a Shuran chu a tho thangam le to lo ni mi pa puitling tak tak ni ve to alom college te du zong te I mu em a ti Jijin chuan mulo ti in nai se so ta chuan a changa Shuran chuan du zong nei tur ti in a du zong chu a zot Jijin chuan a du zong chu ama ani thu chuan a lo chang a nai zwa sawa Shuran chuan soitur po chu a she to lo Jijin chuan a in sum thei lo chu hlawin upalam ka du ti in a tho san thuta ruma chuan ava in thak ke kor halo chuan ron chuak le thutin Shuran chu a lo phun salutuk ami chu khupin engthil ngei ti a lo ti a Jijin chuan a kut tuam chu en tirin ka kor hi ka phel thei hlei nem a ti phel saktur chuan a ti a Shuran chuan sheru tak chung chuan avakal hnai phel sakin melpo chu a mel thangam lawa Jijin chuan ama pon I ti fo kha a ti Shuran chuan khang hun lai te chuan kumsari chawa lo milani a ti a Jijin chuan ila sheve mo lo ti in Shuran chuan nem sunin va in bwal ro a ti dai akal nu chuan thutlenga chuan thu in luma ti thut chu a ku chuan a in zapa a zak boxi chu a che deuh chen a nuwa chuan Shuran chuan phone a mi lo bia in lano panga chak boxi a du thu te chu a lo soya Jijin in bwa zo chuan lo shepha in ama chu a in en Shuran chuan shata ne ni chuan shil ngal tura ti in phone chu a da a Jijin chuan alano pang thu le a chak thu te chu a ron soye Shuran chuan electric car anya ka soi ti in makti mel tak chuan a en Jijin chuan nai se so ta zumelin I chiang chia mo a ti thodeu halin fo mai chu atum mana an mui in situr cha chu Shuran chuan lo nem sunin Jijin korun ken sak chu ala a kawa in thaka nge chu a ti Jijin chuan a ke chu lo da in Shuran chu a in palpala dokan chu awan
chi jin chuan a hnung zawng a rawn van ve ngalin a hnaih hle a Shuran chuan eng thil ngei ti a ti in chi jin chuan a kut chu vanin a hnaih zual le a Shuran chuan nem thutin in thlak tur chuan a kala chi jin in sum chu a thaw deuh hal a hnungah chuan Shuran chu chi jin kamis chau ha chuan a rawn chhuak a chi jin chuan a lo en na sa hle Shuran chuan nga ti nge kori hak lo a ti chi jin chuan lumati thu chuan a lo changa Shuran phone chu run ri in a sirah deuh chuan kalin phone chu a chang chi jin chuan a le en zui char chara run call tu chu chi jin u fu jeng chuan fapa upa zawk fulin a lo ni Fulin chuan i lo ho chu a tha hle mai naktuk hi kapa pian chamania kanin nei tur thu ti chian na ni ani don boka a ti chi jin chu lo in hum ru in a lo thik hle a Shuran chuan nia chumi ka shat wang bok chuan ania ka lo let a ti Fulin chuan tuna khoya ngai om ka lo shwa yang che a run ti a Shuranin a chan ma chuan chi jin chuan a kut chu dar thalanga chuan a run nem sak Shuran chu awin eng thil ngei ti a ti Fulin chuan nga ti nge i tha em a run ti wata Shuran chuan o ka tlupala ka tha ti in chi jin chu thla tur chuan a ti a chi jin la chuan a phone ken lai chu chu sakin a ban pahnih chuan chunglama chuan a von be sak tlata heta kabula chu a ti muk Fulin chuan nga ti nge khatai oma buainai siam le to ami a ti a phone chu a off sak mak Fulin chuan a ngai na sha lo mel tak chuan phone chu a en topa Shuran chuan eng thil ngei ti kha ti in a kut chu a phi thla chi jin chu thleng bana chuan thu in a ngoi renga Shuran kaltum chu potle tin amala chuan a thutir Shuran chuan chhuk tur chuan ti ma se ama chu an siam rem sau sawa chi jin chuan Fulin chu i nei thei lawang a ti Shuran chuan engwangin mo a lo ti chi jin chuan ko in i nei du lo ti ka sha lom kumliam ta a ka hnunga ka pok chum che khan i soya lom a ti chung hun lai churun langin Shuran rui ema bang chuan chi jin chuan a lo poho a in nei na chu a du lo thu a lo soi chiam a lo ni tun hun ron lang le in Shuran chuan khang te chu ka rui wang moi moi lom a ti a chi jin chuan i nei thei lawang ti in a kwa nget sau Shuran chuan aluwa chuan lo chulin i u nu pui tur kanya i u ka ni don ti na ani chu chu ka ni na ani rengang a ti chi jin chu meng deuh kokin Shuran chu a chuk tira ami sia chu a thlak thut ani chuan naktu ka chuan kanit mudon nia ti in ruma chuan a lu san da ya Shuran chuan a ngai na a sha lo mel hle chi jin omda ni ro chu a lom lo ti a sha tak zet a tok lama chuan Shuran chu fu chung ko ina chuan kalin alu cha chu an kot laia mu chuan an te deuh laia jin hei sweet hi ei ro keipo kanu ka ngai piangin ke ei thin a ti te le anin ngai sak thin lai te chu a mitthla a chuan a lo langa a khisuk fu chung ko exam tu chu run chuakin Shuranin a mu cha chu nute tiani lo da mem chu a ti tian chuan noi sang chuan i lo le thei to ani mo a ti a Shuran chuan khongi nu te le pate te a ti chu tian chu thil thlenga om ti sha tak chuan hnuai lam chu a mela Shuran chuan in chung lama chuan thoma sha chhun zom nga la rang lu tuk chuan a lut in chung lama chuan fu group president le an pa ber fu jen chuan chu run langin chi jin chu an lo soi sameka eng tin nge hetiang lem mai mai hi min pek thei ti in alo thin rim na samai an sira chuan jar chu alo ke noi boka ipa hi mi mola momin ti em ni a ti an bula chuan meiche pakhat chu lo thu ve in ani hi fujen chuan nupui shen manlin ani a manlen chuan jen chuan in sumro idam lo pha ange aniang hi chu zil zil pon omzia omlo khung bet le mai ro u a ti chi jin tlu chu ron thu tha in kapa hi a upat to wangin iring em mati ro mase no pangte te laka arin omlo san char che nangpo hian ani hi ining to in mi padang email thin ti ka shiania ati chu chuan fujen chuan chu ti thin rim zwalin chi jin chu atlo le shep inural khan ilo thilo lo zok lo ani ti in
trong na tak tak chuan a trong khum zuya shuran khaman mo tak ron tlan chawin du tok tur chuan a ron ti I that mai do na sin ti in chi jin chu a zut nai man yan chuan shuran lo thote nui sang chuan a lo ti vel shuran po chu a thau ve maya fujan chuan chu hei I du zong tak kha kalo kolek sak che anya chu ati fujan chuan chu nui ngalin akuta chuan a vuana lom thu te chu a shil chi jin chu chhuat la chu chung chuan an om dan chu alo en renga man lian chuan shuran fulinin ita tur bik leo lewin chia siam tira local ro va or chin ro alo ti shuran chuan chi jin chu angai tu em wang chuan fujan chuan chu pate local ro min lo en pui ve ro ti in a kai tela fujan chuan a room a oma chuak lo tur chuan chi jin chu ala ti sham an pathum chuan chi jin chu an kal sana shuran chuan en zui deuh vongvonga chi jin chuan an kal lai chu enin mawa du om chepo an lo ni hi ti in noi chung chuan na soya zana chuan chi jin chu a room a omin a hliam te damdoi hnoitum chuan damdoi bom chu alo phora alung oilo em wang chuan a chin le mak ate deulai te li atlei ro chwa hlim vela ana te pianga a room nung lama changa shuran lo lu thin le arun ngai sak chin sia te chu amit thla a chuan an lo langa amit tui chu a parol deu kongkhar nung lama en lai tak chuan shuran chu ron lang thutin hong tur chuan a ron ti a chi jin po chuan mak chu a ti lutuk va hongin shuran man mu em wang chuan khuma chuan anin botlu a shuran chuan I tha em a ti chi jin chuan I lo vakal harve alo ti a shuran chuan ka thei vele ka local ngal ani hi ti in alu chu a en saka thi ti re dan po I shen ange a ti chi jin chu in lapang chang ve hle in o chu alo ti shuran chuan khoi dam doi ka noi sakang che ti in anin pot thawa thutlenga chuan thu in dam doi te chu a noi sak chi jin chuan lo en rengin amala chuan apom le thuta shuran chuan engthil nge ti hi min thla ro a ti chi jin chuan nai lutuk chuan enin fo chu atum le thuak thuaka shuran chu hoi sonin tiang hi kan ti theilo I u ka ni hi alo ti chi jin chuan a khabe a chuan domin shen suran mi pa angin min en ve ro ka ti kha ti in a moya chuan alo se sak shuran chu alo tho deuh hala a hoi son lewat mi pa anga min en ani lo chuan a dot lia chuan hei ai hian ka kal thui nge yang ti in a moi chu a khoi saka a kut chu la in a thin phuran zia te chu a khoi tir shuran chuan a en top ringota chutia anin pom ve lai tak chuan fulin chuan kongkhar chu a run kika an pahnih chuan kongkhar pa ngai lam chu an hoi ngal wat